THALAITE HNENA THUCHAH Chhunzawmna pakhatna Chhunzawmna tur Khuahkhirhna Ninawm Sabat sertu no pangte chu Khuahkhirhna ngai theilo tak ni in annu le pa te chu khirbik riawin an hria ani thei an thin lunga lulul na rilru chu chuakin an tun hun le nakin chatuan thlenga thosak tu annu le pa te do zonga rilru sak tak le lungni lo tak putpo an chak hial mai thei ani ma se handam rei hret se engma an la hriat lo laya rin om taka loveng tu le khir taka enkol tu annu le pa te chu mal an som sak nge yang mi mal mo phurna no pangte u pathianin ennu le pa te hne na an enkol tu le an zirtir tu le an thununa vanram thlengtla ka innung chang siam sak tur chewin a hlan chew ani chuti chung chuan pathian tri mi mirin om le tawngtai mi nu le pa in nei chu in mang tangkai do nem ti le Kristian thataka in chua do nem ti chu nangma nia ala in ngat tho ania o an fate ta na lungain rin om hle po ni se nu le pa te chuan an ma ni mai chuan an chandam theilo no pangte tan ti tur aw ve tho no pangtin te hian an ma ni thewa soifia tur thubuai an nei vek ani nang ni ring tu nu le pa te o in ma mo phurna hlen tur in neya chu an sa khonun thlenga in fa te ke pen hruai zel hi ani ti chuan in fa ten ti tak zeta pathian an mangai ve huna chuan in du sak to na te an chak zawngte thunun saka an rilru in lo thunun zel thin awang khan an za let ang chewa mal an la som ve yang cheu Krista filna a in thuam Krista filna a kan in thuam pho chuan keimania Kristian na atho to do na wangin thil sual ti chak na kan nei to lawang ti sual pal chang chu kan nei thei ma se Krista ta na tuana thlen tu sual chu kan horeng toang mo phurna phur tur THALAITE heng THALAITE hian in chunga an mu mai fo thin ti tur an neya an ti ngei tur in lama an mo phurna phur chuaka na tho dan tur an zir ngai lo nurin omle taima fate awanga aphur to mia lo tur phurit phur thin chu an neya heta hian annu choi moina konga chuan an hlo cham der ani an pa ber phurit po chu an ti turanga in an trom pui lova an choi moi tur angin ani po an choi moi chuang lo an ti tur ti ain an chak zawng nuam an ti jok ani mihring nuna har satna lo om thin te pum pelin mani masial takin an nunga nun hlotling nei tura an paltlang lo thei lo tur mihring nuna har satna lo om thin te pum pelin mani masial takin an nunga nun hlotling nei tura an paltlang lo thei lo tur hriat na hlutak nei tur po in an hlo cham der to ani thil te thamte te ya rin om poimo zia an ngai to lova an nu le pa te thazar hnuaya dik tak le fel taka oma an nun konga na hniam deuh zawk le tlom zawk nia lang chu rin om taka thok tur an ni ti po an hre phak hek lo ataka nun pui tur thil tul em le hriat na tlang lon tak tak te chu an en khum dai mai ani in chung tifimin heng tlangwal te hi an omna apianga mi ta namal somna nitur an ni chuan an chhungkaw po an nitur ani chia le thahriat na fim tak le thutluk na fel tak kai hruaina lova an rilru in an chak zawng apiang an mai chuan van tlang tan le chhungkaw tan mal somna an tling theilova he khovel lo la om tura an mabak chu a hupur om lam ani thalai tam tak chuan an no pan that lai hun masalama chuan chung ko enkol na thok tura ruat ni velova in hriat na le in fiam na hun fiam thu ne na pot mai na le a thlak taka in tlak ral na hun ture mo an ti thin chutia a thlak taka a in tlak ral zonga an man lai chuan atam jok chuan reilo te chung lom na bak an ngai tu phalo hlim hlop chak na te van tlang nun ngai nat na te le titia nui duar an chak na te chu anin thlada awangin alopung zela ti chuan harfima mihring nun pa ngai tak nei chak na po an nei zo to lova in lam na te chu nin om mai an changta ni in alang an rilruwa an chak zawng purzo thil dang lam engma aum talo an thin chia a
an phun chiarin an om hle le thei to thin lo dik tak chuan heng tlangwal te hian an chhungkaw ti hlima ti lom chu an mo phurna ani ti an hretur ani si a na ha thlak tharui he deuh chi chu nasa zoka thole theina tur le a hlotlin phana zok tur ani don phot chuan reivak lo han chol san zok zok te po atul hle theya ma se chol top ri ngot chu atul ber lo mai thei chu an taksatan po a thaber lo mai thei ani na pakhata an ha hle awanga hun hludang an khoral mai kha an mamo chuang lo na dang ha thlak lutuk lo an nu te le an far nu te ta na tangkai si tho tur an zong reng tur ani an phurit phur tur ti zanga an lungkham chok zan sakin nundan phung tha atanga lo chuak hlimna dik tak pe tu tur chu an mu thei anga an hunte chu a ho mai le mani in tlak ral na ne na khoral ani to lovang pathian biakna hun chu Bible zirchak na le ngai nat na rilru tiketa ti thautur chuan in khom na hun mandanin azir khop mai zing le tlai chung in khom hun hi hun nuam le tangkai ber lo ni ro se he chung in khom na huna hian nu le pa te le an fa te chuan Krista hova in khom tur an ni ti le van tir ko te som tel ve tur an ni awangin buaina le ngai to na thalo te chu tel lo tur ani ti hi rero se in khom chu toy fel tak nung tak ni sela a huna zira herem theile danglam zel thei ni bok ro se an vaya Bible cheer hovin zirse pathian dan te chu soinon fo bok ro se no pang te po an Bible chang du zawng chiar tir phal thinela anuam sotang zo na zo tin an ni po in zot let ve sela aom zia ti fianan engpo soiro in khom chu arei don lutuk ani lo chuan no pang te po in tong train la chang ni khat te chu save sela a tha ani chu tiang chung in khom chu ani tur ang tak ani theinan in buat sei uluk hle tur ani nu le pa te chuan an fa te nen ni tin Bible zir ho ro se hetiang ti hlotling tur chuan thilrua mana be ve deu le in pek ve deu po a chulang ti rin tur ani ma se chu tiang tum na chu tam taka rullet ani ang sakhwa taka thatchhuana kan chung konun le van tlang nun te hi Krista zai dam na le tlom na khan thunun ngat se chu kan hlimin kan tangkai zok fe ang in ti lar phet tum lo le mi ngai san ni chak na emo in leng te thik tham thil nei emo tum lovin kan mangai na le lainat na le hlim theina manga kan bulvela mi te ti hlim kan tum reng to zok tur ani kan in leng te chuan Krista du zawng rema om kan tum ti hi mu thei sela kan thil nei te po chu tlom te ma se keima nia hian hlimna le lomna mel muro se Kristian chung ko dik tak boruak chu thlamuan na le ha damna ani a chu tianga enton tlak chung kwa chu ra chulovin a om lowang kan mi khwal te kan duata an hriom kan hlau luat awangin pathiana kan ti tur chu mu mai loila engwang ma in chung ko tong traina hun chu ngai tha tur anilo in khom in pelo phana khoparei in khomin in tilim su hetianga ti hi pathian hena ran ke bai hlan ang ani tlailam ma de hlek muang changa thil ti na hun lom thei lain pathian hena kanin hlan tur ani baka hlim taka fakla sa in kan ote kan chua tur ani Kristian chung ko tlawhtu apiangte chuan tawngtai hun hi ni khata hun hluber urhsun ber le hlim om ber ani ti ron muro se hetiang pathian biakna hun te hian atel zawngte rilru chu tifimin tisanga Thlarau tan muanna le hlimna nuam an pe thin